Lalpa chu hming fakin awm rawh se. Hei zaina lo kal zawng zawng te in chungah Lalpa malsawmna thar leh in tumna leh in beiseina zawng zawng a tharin Lalpa'n malsawm cheu rawh se. Sawi loin ka awm thei lo hei zaina keimahni tawng khan sawi ve lawk ange. Hemi biakinn neitute hika biakinn a neimi hna Pastor Wentin te an Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha a tharin lawmhnak bia van chim ṭhan ka duh. Hi chanchin ṭha ruaipui thawngṭha i hrawmnak khawmpi hi a kal lengmang ve i North America hin kum kua voi kuanak a kal cang. Voi kuanak chungah voi sarih kai tel ve cang i zeitik hmanh ah a phaknak khua hi Bawipa nih a philh lo i Bawipa nih a theih zungzal hna timi kha van chim ṭhan ka duh. Cu lawng a si loin hin ni ah hi kaan in kan in chiahta dingmi hna hmunthur siseh, kan nehnang siseh, ngakchia nih zeimaw vampang tete kan rin sualmi zong um lai, coka le thil kan hrawhmi zong um lai, plumbing lei zongah zeimaw a tlamtling lomi kan tuah sualmi tete zong um lai. Cu vialte cu nan kan theihthiam i nan kan ngaihthiamnak hnga zong kha Bawipa Jesuh min in ngaihthiam kan in hal hna i kan le nan herh nan maumi nan heu liomi vialte Bawipa Jesuh nih Thiang Thlarau nih umpi hna selaw in cham dih ko hna seh ti kha a rami vialte kan thlacamnak a si. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa cu fak in um rawh seh. Zan ah hei a tawp zan cu ni le ta der mei ah i a ṭan zan hi ni sala ke cu ka duh dan ci ania. A ui om le don tek tek kum khat ngan nga le tur kha zan ah helai ah kan palai te ron ding khom te kha kum khat tur na thok le tur an nia kha zong zong khan na kum he tianga lalpa kan chawi moi thei na tura in bua sei na zong zong amo phurtu tur an nia an phur kha azang lo ani ti kha ka soi du ba ni chuwang kan kal na theu ina kan hon hu na po helai min hruaitu tur te tan khan tongtai na i hrefo angu ti kha ka ron soi non le du ani e lalpa nan chungah malsawm na thlen mol ro se chuti chuan nak tu ka a hong tur te po khan kan hong huna in thlen na in khom pui chu in hlimem tin soi du mia su kan hlep na sa zia hi mo anuam lutuka mitui hi a far zoi zoi ti ba kha soi turom tol a ropui ni hei Hei tahan lamah te pawh Lalpa ṭhatnak vangin sang nih 80, 90, 20 kha kan an hmang thei ve voi thum. Kha ta pawh khan in kan hlim kan nuam. Mi a sang teling kan ni. Mah seng khang lai ah kan tem thlarau le zan a he lai kan tem thlarau in ai nang tho. Zan a kan nen a cheng fapa Isua thlarau le thlarau thianghlim kan nen a cheng hi ai nan ren a vangin zan ah pawh hian tu mah pawh hlim lo in kan om lo ti ka hmuh hian in ka lawm a lawm thu ka soi seng lo ni ka soi ve tho ang e than chu min hmuah ka hmai ka hruk ya tam ve hle ni ka hlim lutuk ka lawm lutuk hi a soi ning ina ka hriat lo khan a ron in sawr an ron luang ve kha ni top mai ka mizo tong hin a dai lo ani e vai tong nan soi don la in hre don bok si lo ba sap tong in an soi le don tai la a hre lo khain om le nual don Indiana ho kha so a soi lo mei lo lo ila thang ne kan hun te kal zela zan cha top zan ani boka hei Lalpa fakin ka kut ka phar man lo ka zuang man lo ti kha om mia lo in kan dan te kha kan theihnghilh dawn lo nyo pangpar seng hui te pawh kha kan om anga ti tak zet in kan ti dawn ni ti kha ka soi non le duh bawk ani ni thola i Pathian ko rawh ti bak a tanpuitu turin Lalte pahnih na bung 22 kha kan en dawn nia Lalte pahnih na bung 22 chang 11 Tin lalin dan lehkhabu thute chu a han hriat chuan heti hian a ni a, a puante a pawt thler a. A puante a pawt thler ta a, tin lal chuan puithiam Halkan te, Safana fapa Ahikhama te, Micaiah fapa Abraham te, lehkhaziaktu Safana te, lalmi Asia te hnenah chuan kei le mipuite le kei le mipuite le Judah ho zong zong hi te hi Judah ho zong zong hi he lehkhabu chhiar ah cu he lehkhabu chhiar ah thu thu chuang thu ah hian he lehkhabu He lehkhabu char ah thuchuang thu ah hian Lalpa'n min va rawn sak rawh teh u ka ti kan ti tur hemi lehkhabu hemi lehkhabu ziak ang zawng zawng hi kan pi leh pu ten an lo an lo zawm loh avangin kan chungah hian Lalpa thinurna chu a alh nasat tawh em em a alh nasat tawh em hi a ti a. Mizo Bible hi a thluk avang hian ka buai deuh thin a, ka kha min rawn hrethiam dawn nia. A solfa hi a dan dang deuh a maw Mizo lehkhabu hi chu. Lai chuan chin se chawl miah lo ka chhiar thei dawn dan a. English pawh ni sen ka chhiar thei to dawn a. A Greek kha chu sawi tawh lo mai la. Nia hei i Pathian ko rawh ti. Tam tak ka hma thiam tak tak ten an rawn sawi tawh a, kan ngaithla ning tawh. Hma zan khan ka sawi leh ka sawi kha ka rawn chhunzawm dawn. A chhan chu ringtu hian kan Pathian kan koh dawn hian koh ei ngei ngei a ngai. Kan fate hian, kan fanu kan fapa te hian ka nu ka pa tiin min ko sela ei thei lo ta ila eng tlukin nge an lungchhia dawn a, eng tlukin nge an mang an dawn tih kha i ngaihtuah ve thei tho a ni, kan ngaihtuah ve thei tho a ni. Chuvang kha mi an lungchhiat tur aiah khan aike a min ko a, e kan ti a an lawm zia kha, anmahni le keimahni inkar a lawmna a thlen zia kha, chuvang kan Pa Pathian hi kan ko vang a, a ei theihna turin vui nia nang leh kei hi insiam that kan ngai ni. Chuvang kan mindset kan thlak tawp tur ka ti kha maw? Thutak fa thutak a har tawh reng reng chu kan mindset kan rinna pawh hi kan thlak a ngai. Johana bunga thawnthu a Johana bunga chhungah kan en chuan Bethsaida tui kha a rawn phone a, chutah chuan vantirhkoh in tui rawn tih phone laiin a kiang a hual hiap panga awm damlo te kha a then chu an chhung leh an unau te maw an thian ten maw kha tui phone laiah khan an va paih a, a inhnim fu apiang kha dam nan chang a, kha lai khan kum 38 lai na tawh zeng kha Lalpa Isua va kal a. Ama va hmuh ve le dam i duh em tiin a zawt a, kha pa na chhanna kha kei chu tanpuitu ka nei ve lo va, vantirhko te an lo kal a tui an tih fawn pawn vawikhat mah kei chu tanpuitu ka neih lo avangin helai ah hian ka la awm ngar ngar a ni e tiin Lalpa Isua kha a hrilh a ni. Zanah hian vawinia dam i duh em tia zawhtu che khan Dam i duh em tiah kotu che hian i thiam thu sawi turin a hrilh lo che a, i kawr mawl puat thler a, i puan pawt thler ah hian Lalpa rang hak che ni. Lal Zosiana chuan kum 18 a niin an biakinn ah lehkhabu Bible hi a bo a ni. An biakinn chungah hian Bible a bo ngaihtuah rawh u. Puithiam an awm em? Awm e. Thuneitute kha mi biak enkawltute kha an awm em? Awm e. Zawlneite an awm em? Awm e. Lehkha ziaktute kha an awm em? Awm e. An awm reng. Mahsela Bible a bo. Bible a bo na chinah kan han en ah khan Lalte pahnihna bung 22 ah khan in hawn hunah a thawnthu kha chhiar nawn leh rawh u. Kha lai khan Bible lehkha ziaktu nan an hmu a, Lal hnenah chuan hei Lal, hei kan pi leh pu ten an lo ti hlo, an lo dah tawh dan bu kha vawinia hian kan mu chhuak a tiin an hrilh a, a ni maw tiin Lal chuan a hriat ve leh enge ti, a puan a pawt thler a ti. Zan ai kan Lalpa i ko e dawn chuanin i puan pawt thler a ngai. Chu i puan chu i rilru a ni. I rilru i puat thler a, i mindset khi i thlak tawp a, chutia ke i pen chuan Vuinia hian Lalpa'n a beisei che, a malsawmna zawng zawng hi pek che a tum a ni. Hallelujah! Psalm 81 na a tawp lam i chhiar chuan, Ka mite hian, ka fate hian ka thu an zawm chuan a ti. Ka duhzia chu maw organic thil in a chawm a tum a ni. Buchang rum in ka chawm anga ti. Ramhnuai a lungpui atanga chhuak khuai zu hian ka chawm dawn a ti. Hallelujah! Vuinia chu mi khuai zu in du a piang kut beng ang u. Hallelujah! Kan Lalpa hi mi mai mai a ni lo. Kan Lalpa mi mai mai a ni lo. Amah duhzawng titute le amah lama a rilru zawng zawng thlek a, amah lama hawimi te tan chuan e lei le van tiam lo van a arsi zawng zawng pawh khi e pek a phal cheu sin. Kan tleirawl chuak lai vel tingtar kan per a, hla pakhat hi tidim hla lar deuh mai hi awm a. In le lo sum le pai bang ma nei lo zawng. A tia. Nek ding bang ma om lo zong an veng a lar vi ko mai sia nu te ngai no to om le num khem peu nuam chi a te ani o zong lo kan ti sual tu sum le pai in le lo po om lo ma se ngai no to om le mun khen peu nuam chi ti ngai do le sum le pai po om lo ma se mun tin reng a nuam an ti ni thu ma dai lo zona chu ni thu ma dai ania zona chu ni thu ma dai kha hau kha chu kan lo ti ve na sal tuk voine kanau te la kan fanu kan fapa te thang lai te lo ngai thero u voine i bial nu i bial pa wangin i ril ru ha in in ti thiam lo in lungai su a zon dan ka hilang se puzira te khua hen chachi tharoi pui min soma sang ni som priat ro kan an ho thu ka soya emi puin tam khop me lalpa ro puinan ka soi phal lo nan khom bang chia ka thu ka soi kan khom bang chia kha nu pakhatin ka daro ron peng ati hen chunga atia tao thong deuh chen ka hoya mila riem atia kan en chu kan tlei rol lai a fanu hmel thalu tuk mai kha ron chuang ani ka chi re ve mai ro a fanu mai lem kha nu te chu anan in an naum khi mo a kha pa kha chu ron leng lo ma sela poi kan ti lo chim thi rang min lo ti thin kha nia ka daron an pe chunga mi la rie man thi chu e rie kan tia he ti tur hi chu lo rie la mo ti lo chin chero thalai au kha azon dan chu chu ni mai ka in chir ve lu tu ka tlei rol lai kha nang mani rual lai vel kha nian zona ang hian lalpa lei nuai van mong zo tlang mong zong zong ka thenga min ngai dam la tin lo aw ve la chu e kha tiang thil khom lo tur na chuwa ibial pa ibial nu wang khanin lungchia te nom palange zana tan pui tu se lalpa isuam hallelujah chu chuan nang ma ne in mil tur nang ma ten ko pui tur tharau thiang li me zon sakang che chumi zon tur chuan ka fanu ka fa pa te hian ka thuan zoma ka thuan oi ni chuan ti bu chang rumin ka cho manga organic ka ti khamo lungpui khoi zun ka nyang ngar takit ka cho manga ti chumi kan lalpa chon vuinia hak ring che chumi kan lalpa chon vuinia som ring che ni marka bunga khan ka du em em chu me chati pu chan ching kha arsia ka an ma zaira za fanu ti dam turin mi pui la lalpa isu chan local dum duma kha me chia khan he zu da tlangwal pa hian kan hnunga khan mi del ati dama zenga kal tira phar te po ati dam ti ria eng tinge ka ti ve ang ke thi pu thian he ti ka chua me chuanin lungin min vom hlum don si kan dan ani si lo chu vai tinge ka ti ang ati ai ngai tua a poi sa bo ma en eng ma nei to si lo eng tinge ka niang ka dam na turin ati aril ru na ngai tua na chenge hun ma zong zong a ngai tua ang khan a ngai tua to lova a puan chau po te ki la ka dam ang ati hallelujah aril ru thak mak aril ru ha lo na zong zong kha tha ka chu vela lalpa isua ne na han tan turi mi pui kara alu da apuan a dek vele kan lalpa ning tinge ti tunge mi khoya tunge mi te ka ti petara ve thung su kan jinga par ifa mol ve ti zo zai mi pui ne khinati zana e chanchi tharoi puya lalpa kan faka mitui ne lalpa kan lam fakin kan lama helai ai ni ifa mol ve ti tok te pon lo om mai thei le lalpa kan fakna hian an ni ti dan chu tia lungoi lo tok te po kan lo om mai thei e zana kan ho tu ten chan pual min siam saka te pon du sak bi kan nei ma du sak lo bi kan nei mo ti te pon i rul ruam the e khang zong zong kha zana po the ro lalpa ni po the lai kha mu che du ni hallelujah chu mi po the ra piang che min ni lo an nia chu mi te au na chu kan lalpa he na chang thi Zana hian mi mai mai li ni lo nia. Man zana kan soi to lal pui thiam ini ti kha maw lal ini chu bakah pui thiam ini bawk. Chu ah chuan enge ni lal chuan ni tin a mi te tan a in pe a, a mi te tan a ram mi te tan hna a thawk a. Vuinia nang pawl lal ini na kha ni vuinia kan mi te kan chung kan kua te kan kohhran te le lalpa tan a huaisen taka ke i pe na sual zong zong kha do ngam tur hian lalpa ni chunga tawngtai na in a nghat che ni. Hallelujah. Tawngtai na ni ni. Hei ka sawi ang ral do hlapui hi testimony pakhat ka nei ve. Khaw pakhat ka thleng a, an inah pastor pahnih nen kan thleng dun a kan riak a. Zing ka tho kha hei ball mum lian pui ang mai hianin ramhuai a rawn lut in ka tawngtai zing ka tawngtai zo kha kawngka hi a rawn su a, ball lian pui mai ah hianin hei milem an ziak a, mit leh ka leh eng te an sia a awm a, a bum ah khan kut te reuh te an siam ang khianin a eng pup mai a rawn lut a inchhungah chuan. Tuman an hmu lo kei khan ka hmu a, kha veleh ka um chhuak a, Isua ming chhuak rawh, Isua ming chhuak rawh ka ti a, ka sawi engmah a tangkai lo, a mum tawlh tawlh. Kha veleh ral do hlupui hi ka chhawm a, ka chhawm veleh a hnung kha ka zui a, ka chhawm ka chhawm a, kha a lum a lum a lum a lum a kawngka khan a chhuak leh a, ka um zui leh a, an inhuan kawmchar hnim karah khan a kal ta a ni. Ka sawi duh chu Pathian thu hi thil ti theihna a nia. Hei hal ka tawng chuan vainam ka hnih har a ti. Pathian thu chu a hriam a, thling leh ruh leh hliah chuktuah inkar pawh a phel vek thei a ti. Chuti khawp a hriam Pathian thu chu vui nia nang leh kei thutak fate hian Pa Pathian kan koh theih hun apiangah hian chumi i thusawina chu Lalpa'n a hlawhtlin tir ang. Pa Pathian ko ei thei si lo ei duh duh i ti chuan a hlawhtling bawk lo ang. Chuvang Pa Pathian ko rei na tur chuan i rilru put chhuah thin zawng zawng kha i pawt thler phawt a, chu ve leh Lalpa hnenah i kal a, chutia i au ve leh khan Lalpa'n a chhang thin dawn. Chronicle pahnihna bung sarih chang sawmpaliah Ka miten an sual an sim a, a in ngaitlawm a ti. Ka lam an rawn hawi chuan a ti. Sual sim chu i nihna zawng zawng pawh thler kha a ni. In ngaitlawm chu eng nge ni ti chuan Lalpa thu awi hi ni. Hallelujah. Tawng nem deuh, awm nem deuh an ti apiang okay ti zel kha in ngaitlawm a ni lo. Mi hma te kun deuh hetia kal vel kha in ngaitlawm a ni lo. In ngaitlawm chi Lalpa ti rawh a ti tih kha in ngaitlawm a ni. Vuina zawna hi engvang nge ngapui khawchhung a thlen tih chuan a ingaihtlawm lo vang a ni. Inngaitlawm sela ngapui chung a thleng lo va. Chuvang vuina nang leh kei ka ingaihtlawmna, Lalpa thu kan zawmna vang hian a rawn par tur chi fanu i fapa hnenah a rawn par ang. Hei ka in ang reng American Canada chu. Tunlai phei chu kenin Canada phei chu a zual leh zual. Kan fate kum thum kum li kum nga grade pakhat pahnih pathum vel pali vel te pawh hi eng nge an zirtir tawh tih chuanin hmeichhia leh mipa hi mipa i nih duh chuan hmeichhia pawh kha chumi i nih duhna i rilru i chakna chu i ni tih nia ni chutiang a inzirtir tawh hmeichhia pawh i rilrua mipa i ni tih i inhriat chuan chu mipa i ni tihna kha ni mai i duh duh nih theihna ti form fill up ah hna dil apiangin mipa hmeichhia a karah e tih kha a awm leh bawk. I leh a tih vek hram a. Chuvang pathum ah khan i chumi hmunah kan cheng a, chumi kan fate tih zilh tur chuanin Lalpa i ko e ngei ngei a ngai. I ko ei phawt chuan Lalpa'n enge a rawn ti dawn? Thlarau Thianghlim ka rawn tir ang cheu nga. Chumi tanpuitu Thlarau Thianghlim chuanin in mamawh zawng zawng a pe ang cheu nga, in thil dil apiangin a tihsak bawk ang cheu a ti. Hallelujah! A bikin kan fimkhur leh tur. Tun North America ah hian natna pakhat hlauhawm tak a awm. Eng natna nge ti chuan tawng paih lohna. Kan fate ho hi keimahni Canada ah pawh awm, nangmahni America ah pawh khawn hnih khawthum ka kalna ka hmu nel nual. Tawngtai an rawn thawh, kan tawngtai a kan ti thei hrih chuang lo. Kum ruk kum sarih a nia tawng hun ni tawhin an te te kum hnih velah ka nu ka pa tiin thiam, kum thum velah 1 2 3 100 thleng an chhiar thiam, ABC pawh an thiam, ka tui a hal engkim pawh an rawn ti thei. Amaherawhchu cell phone an an en a, iPad an en a, Video an en a, TV an en a, tikhan a awm takah chuan kha khan a awm tle a, an thluak zawng zawng kha khan a silfai a, tawng peih lohna an nei. Eng tluk biak pawn an hre tawh lo. A hit hian an hit mup. Eng eng ber nen nge ka tehkhin tih chuan pangang hring fur lai a awm, hei vaimim ko vel a awm hetia a duh duh na a kal ang khian chu chu eng vang nge kan tih chuan vuinia tanpuitu thlarau kan neih lo vang. Ka zawt chiang leh sap kan thian te hnenah heng thil thleng hi eng nge ka tih chu a ka tih a thleng a ni tih ka zawt leh a, hnam hnuai hnung beng atanga a rawn chhuak a nia tih. Hnam hnuai hnung ber te hnen atanga rawn thleng a ni. Ngaihtuah lo midum fate pawh an awm vak lo nia. A bikin keini Asian mi pem ho hnenah hian kan tam. Chuvang chu mi phelh thei tur chuan vui nia, i Lalpa i ko ei hunah hian, i Lalpa i ko ei hunah hian, chu i Lalpa chuan i mamawh chu a rawn chhang ang a, chumi hunah chuan thil tih theihin a awm ang a, kan fate tihdamin a awm ang. Ka faten an sual ten sim a, a i ngaitlawm a ti. Chumi hnuah ka lam an hawi a, an tawngtai chuan a ti. Van atangin ka lo ngaithla ang a ti. Chumi van atangin ka ro ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram ka ti dam ang a ti. Hallelujah! Chumi ram ti tur dam tur chuan vui ni ah hian i kawr i puan ni lovin i thinlung i pawh thler a ngai. Hallelujah! Kan Lalpa in thinlung thar pek che duh. Voinia kan Lalpa hian puan aia tisa aia nem thinlung thar i pek che duh. Chumi thinlung nei chuan Lalpa min dawr rawh a ti. Hallelujah! Chu tur chuan voinia nangmah maw keimah maw ani. Ka sawi fo vang. Chaw lo nghei fo rawh u. Chaw nghei hi a pawimawh lutuk Lalpa kan dawr nan. Hei ni tam chu ka phut lo cheu. Zirtawp in rin chawlh ni ni thum te hi ti zeuh zeuh la voi khat ti phawt a ni 40 ti le zo lo rei ai kha chuan voi thum ni thum te te hian thla khat ah voi khat amaw thla khat ah voi hnih amaw ti te ten ani lo le thla hnih ah voi thum amaw ti te te khan ke in pen a kar eng lo chuan kum khat a ron rei chuan a rah in ron te lang chumi hunah i lei ka khan enge awm dawn ti chuan thil ti theihna huham hei sap tawng han haw ve tai la power kan teng chu Chumi huham a neih hunah chuan i fate tho rawh tih pawh kha an tho ang. I lei leh ka kha chu huham engmah a awm lo mawle. Zurui tawngkam pawh kha an hlau zawk. Chuvang vawinia Pa Pathian hi i lei leh ka i power neih tir a, huham neih tir a, thil tih theihna nen awm tir a duh avangin chumi ah chuan nangmah kha Puithiam i nihna kha nikhat voi thum tal Lalpa i dawr ṭhin a, cuticun thakad ah ni thum tal voi thum tal chawhmeh ei kal ṭhin khan cumi thil ti theihnak cu nangmah ah huham i nei nga. Cumi huham nen cun i fate i zil hun ah, i zirtir hun ah i fate khan cu thu cu Thlarau Thianghlim ah ṭanpui ang a ceu nga, i fate kha an tluang dawn in. Ngaitu la aw, kong a thim ania. An kong a thim a ti. Lal Isua nei lo tu te tan chuan an kung a thim a ti. Vui nen ram tha kan cheng kan ti na hian e kan mawhphurhna hi a tam lutuk. Kan mawhphurhna hi a tam tel tel kan duty hi a rit tel tel. Chuvain ngaihtuah chian kan ngai a Lalpa nu le pa ti tak zet a kan dawr chuan kan tawng pawh a bo lo anga kan Kristian nihna pawh kan bo lo vanga kan fate pawh he ramah in Lalpa'n a chawi sang anga he ramah in mi ropui dah a duh a ni. Cu tur chuan vui nia nang le kei paih lo chung chung pawl Lalpa kan fak thin na hi ni. Hallelujah. Di tak zet te chuan TV emaw Facebook emaw chanchin enge hmuhnawm te tak te an en a thut veng veng ha dam tak te a ol a nuam zawk lo. Ama ro che engwang he thing thi in a dar kar kar ten Lalpa kan chawimawi a Lalpa kan biak a kan tawngtai a engwang he mitui ta tlabul burin Lalpa kan au thin ti chuan kan mamawh hi he leian a tam em avang ani. He leiah in kan pawimawh hi a la tam em avang a ni. Chu chauh pawh ni lo Lalpa hnenah khian kan thlarau tanah bu kan cheh khawl a nia. Van hmunah khian Lalpa hnenah engmah in thlahrung loin kan awm ve na tur a ni. Hallelujah! Lalpa tana kut pawh phar ve ngai lo. Lalpa tana a thoi a neih sum te pawh hmang ve ngai lo. Mahni tan chotang masial ringawt a lung te chu e vanram kan thlen theu theu pawh hian e kan dinhmun hi kan ang lovang. Chuvang vuinia kan Lalpa in ti mitin an thil ti ang zel in rorel sak ang a ti avangin vuinia mitui nen Lalpa i dawr fo i tawngtai na khe e. Van khian a chhun a zan in an chhinchhiah a, he ka fanu ka fapa hi a tiin van mipui khian an lo chhinchhiah sin. Cuvang vui nia i teima ang u. I teima ang u. Cu co pawh ni lo hei nakum chanchin ṭharuai pui ah hian he ai nasa zawk hian Lalpa pawl na kan can thei na turin he ai nasa zawk in kan level te pawh kan zirna te pawh hi he ai nasa zawk a sang zawk hian i zir ang u. Vui nia kan zir tawk le vui nia kan phak tawk hi a la hniam hri a nia. Cuva he aia stand a sau deuh tur hian nangmah le keimah pawh kha vui nia Lalpa hnen ah ka in pek hmasa ngai. Hei vui nia hei kan eng ve kan thuriltu te hi zirtir tur tam tak level sang tak an nei. Engvang nge level sang tak deuh min zirtir thei lo kan zir thei lo ti chuan kan nihna kha thlarau thianghlim in a la hniam em avangin he aia sang deuh zir turin an la hun lo tih vangin vui ni an sual bul te kan la kal hi ngaihtuah rawh u. Cu aia nasa zawk vanram nun te i zir tawh ang u. Thil ti thei nan lo um ru tia thil ti thei na na te zir te hi a hun tawn i thutak fa ve. Hei Kalkeria khian kum khat ah voi khat hi khawvel ah mi ropui te Pathian mi hman te a in tawk khawm thin a, conference te an nei thin a. Cu lai cun eng nge an ti ti chuan sual bul hi an zir ve lo. Eng nge an zir ti chuan mithi kaihthawh dan te, ramhuai um chuah dan te, natna um kian dan te khang kha an zir tawh zawk a ni. Chuang bawk chuan keini ho te pawh thutak fate hi anni anni thutak fate chu tunah chuan ramhuai hnawh chhuah dan an zir tawh, vui nia chuan natna um chhuah dan an zir tawh tih te kha vui nia hian ka nghak hlel tawh a ni. Hallelujah! Zona bungkua ah khan kan en chuan ramhuai hnawh chhuahna leh natna chunga thu neihna, natna hnawh chhuah theihna thu ka pe cheu va kal ula he chanchin ṭha hi va hril rawh u ti. Vuina natna um chhuah theihna i nei a, ramhuai um chhuah theihna i nei a, chumi power i neihna tur chuan Lalpa hi i ko e a ngai. Hallelujah! Chuvangin Lal Hosea chuan engtin nge a ti? Tunhma kan pi leh kan pu te khan he dan bu hi a lo awm lo avangin hmuh lo vangin Lalpa duhzawng lo in an kal a, a va lo awm ve. Chuvangin harsatna tinreng kan tuar a. Chuvang vuina he dan bu in hmuh ve leh mipui zingah khan in copy anga in sem anga, mipui zingah in chhiar anga a zawm lo piang chu a ti. A zawm lo piang chu sazei an ni ang a ti. Vuinia Lalpa dan i um lo zong zong kha in um chung in in chungah Bible a bo ti nan. In chungkua Lalpa dan in um lova nu ber in a pa ber in a zing le tlai an tongtai na fate hmu khoba Lalpa ko ei lo reng reng kha chu in in chungah Bible a bo ti nan. Chuwang vuinia He chanchin ṭha ruaipui hian enge min kawhhmuh? Bible kan hmu thar a, thupui Pathian thu kan hmu thar a, Pathian thu kan hmu thar a, chu Pathian thu dan chuan kan kawr ni lovin kan thinlung phawt thler a, cutin Lalpa ko ei ngei a kai kan pe ke kan pen theihna turin he ruaipui hian hmasawn in i kal ang u ti kha ka sawm nan leh duh cheu ni. A pahnihna ka zo mai ang hei. Kan ṭawngṭai ngaihthlak ang u. Hei te chu Lai ṭawng ka sawi ang. Lai Mizo ṭawng hre lo kan awm em kut phar lawk teh u. E, kan awm lo nih chuan a pawi lo ve. I ṭawngṭai reng rengin Jakoba lehkhabu kan chhiar chuan in ṭawngṭai nangmahni duh danin in ṭawngṭai in hmu lo a ti. Thil in dil a in duhsak nangmahni nawmsakna turin in dil a in hmu lo a ti. Chuvangin Lalpa nen engtinge a ti? Lalpa thlarau rilrua mi rethei ka nih zia hi min hriattir rawh tiin ka in hriattir ang a. Mi capo ka nih zia hi Lalpa min hriattir rawh, finna min pe rawh ti kan ti ang a. Vui a ruk tein kan capo ṭhin. Kan caponak a in hriat lo avangin chuvang cu mi capo na te cu ka in hriat theihna turin Lalpa finna min pe rawh. I thu ka zawm theihna turin I du zong hriat theihnak finfinna min pe la. I thu zong ka zawm theihna tur huaisanna min pe rawh ti ni tongtai angu. Ka cawimawi a ka fak theihna tur chen finna min pe rawh ti ni tongtai angu. Cu cho po ni lo ka sawm nan le du cheu. Ka thanom ka mi hring pui keima ka in hmangai angin. Ka hmangai theihna turin Lalpa finna chakna min pe rawh. I chanchin ṭha thutak ri a dar zau theihna tur na Lalpa ka sum ka nei engkim ka ta i ta ka ni avangin i deh chuah duh dan dan in Lalpa dek chuak turin i hma kan ron in chop e ti ni tongtai ang chu tia ka in hlan po le Lalpan kan duh zawng a ron pe dawn ani. Hallelujah. Kei chu hei ka ti tia ka ti nei kum nga ni to Lalpa min ti dam ro. Lalpa chu tian min ti rawh, Lalpa chu chu kan mamawh kha ka dil tawh lo. Kha ta khan tun hma motor ka dil te, in ka dil te, eng eng emaw ka dil ai khan a hlawhtling daih. A chhan chu Lalpa'n ka duh zawng in ti chuan thil dang zawng zawng chu ka peng chu a ti tlat a ni. Chuvangin i tawngtai khi zan inah khan i kawr ni lovin, i puan ni lovin, i thinlung pawt ther a, i tawngtai nak ti thla ka Lalpa i ko a, chute i tawngtai chuan Lalpa'n a chhang che nga, nakum ah chuan hei ai level sang in Lalpa'n a dang che. Hallelujah! He chanchin tha ruaipui hmang reng reng, tun atanga nikum nikum 2022 ah i sum hmuh le 2023 atanga 2024 tunang hun thlenga i sum kha lo ngaihtuah chin rawh. A pung hrim hrim. In in chhungkua damdawi in sen pawh kha chhinchhiah rawh. I in chhungkua nupa inkar i in hauhna te kha a tlem phang a. Chhungkua vin in in vinna leh eng eng emaw zawng zawng te pawh kha Lalpa hian a rem a siam vek ang. Chuvangin ka ca duh ber cheu chu kan tawngtai ki kan thlak ang a, kan thinlung kan pathler ang a, kan kalphung kan rilru ngaihtuahna thlak a, a puan chauh pawh ka deh in ka dam ang tih rilru beiseina thar, vision thar, rilru thar nen Lalpa kan dawr chuan ramhnuaia lungpui atang chhuak khuaizu leh buh changrum in Lalpa'n min chawm ang. A thu kan hriattir te Lalpa'n kan zatan mal min sawm rawh se. Amen.